tuntruma chuan nula pakhat anu le anu bialpa tine na anjin ho tuma be selo taka thil thleng kan clear ho don ani nula mel thadeu mei rosi alo langa amai le ataksa hliama nei nual mai hun kal towa ker photila rosinu alma nabang ho chu rosi chuan lim takin anung lama tanga kwa thut pa in happy birthday ti in awisa anu nen chuan anin ko azuya anu chuan abialpa tine na atuka jin chwa antum wangin rosi chu insiam turina tia rosi hi aphurte chiam lo ma se nuina ti lui tat wanga kal tur chawani anu karcha bi chula in athona hotela night duty turina chuak ta a ato zinga rosin anina thlenrual chuan anu chu alagates nen arin nuk chuak ngala ma se rosi ro chu phurve hlollo anu ti lui na wang chuan akal ve ta thau nge nge a kalkonga chuan abialpa chanchin anu zota alma chuan anlain sha reilo thole mi thatak niyarin thosoya rosi chuan anuin ami pasya chian lo aring hal theimai chu mak atiriru hle mai anin mu na mun turan thlenga almai bialpa direka chuan an kalna tur me pa ashil fia bermuda triangle nei takin an kalpel teldona tuesday ya direkan an thlenman tur tho chu soya almain kara tanga alage sa thiar chwa line rosi chuan ziare lo zuwa anu lampana mi pakhat kal amua anu bula chuan chupa chuan nge zo te zota anu chuan an kalna turlam azo te shila rosi chuan anu bialpa direka chu avoi khatna ta na muveta anjin na tan analisa ti longchu second hand alei thua soya te chuan an pathum chuan an chuak zuita a alma birthday lomna hun an mangle a direka chuan birthday gift atan t-shirt alma pe a rosi chu chemte koma pe ve bok rosi chuan anna thozota police ani thin thule tuna chuan private security consultant a tho mek thoina changa shui sui bokdan rosi chu zirtir nuwa longkhal pui turina somli a chutia birthday lomna hun an manzo chuan an pathum chuan chuakin rosi le derekate chuan longkhal anin zirtir ta a alma chuan video in alo lakwala in chui palin tuya atlapala dereka chuan life jacket the thangalin rosi chu first aid kit le blanket la turina shil ngala rosi tlan lu chuan pistol le rifle a muthut makati hle mai ma se engma soilovin ama mola khom zungzunga dereka chuan alma chu lo hroi chhofel to a rosi chuan atuam lum ngal wat alma chuan a fanubula ngai damadil molmola phone a thlo palwanga ni atia chuti rual chuan anma loka khodur emem chu an muta kebin lama an chuka alma chuan a jin ngai lo thu soin an thleng thui tok to boknen ho mai rota ma se direka chuan atuk lama chuan khwa thatle mai rin thu soin riru ti ha lo turina shila atuk zinga rosi chuak chho chuan khwa lo thiang vek tole anu zu ina mu a anu bula chuan thungalin alim lo thole ho du tho chila ma se alma chuan leilung moi eme mai te chu enjoy turin le hun nuam tak mang turin alo shil ve thunga dereka ron tel ve le ta rosi chuan asilai da tha tho te kha chana zota manin ben himna ta na kolani thu dereka chuan a shila rosi chuan voi khat ka ve china chak thu soya dereka chuan rifle la chuakin ka dana zirtir ta a rosi chuan an mani hlat lo te a longdang anom te mu a pona chuakin azonga chuti lai chuan derekale almai te chuan zuan ina rosi chun som ve a rosi chuan azom ve maya ma se alu hai ma ema wangin arum lama muturin akalta a achang har rualin thoma sia a ponlama en kwa lai takin long pakhat an lampana local chuan aron suta burmai chu longa tang chuan mi pahni an longa ron lutin pakhat chuan dereka silai natina an thil du peturina tia ma se dereka chuan an thil soi omzia shat lo tho soya alma chuan anni chu kaltir turina lo ngen ve bok ma se silai keng chuan alma maya anek chora chupa chu anjin don truma almai hne na an kaltumna zo tupa kha lo ni a thian te chuan captain ti in an ko nge nge a kebina tang chuan rosi chuan arukin abi tha a alau khermai ma se alma chuan biru turina lo shil thoya dereka chuan an thil soyom zia shat lo thu chia a chan zel awangin captain chuan alma le dereka chu silai na kapta a dereka chu abana kapin tuya atla thangala captain le achian pa chu kebina lu thlain an thil zon chu an mu a rosi bi ruero an mu lo hlo thung longchun hala an kal santa a an kaliam nu chuan rosi chu achuak chawa athe angin kang chu thela anu nunna nei to lo lo mureng chu muta
atuk zinga chuan ama mai ni to wangin ti tur bera shilo longla chu kang chen he ang reng le bok si engine la anung thei to si lo athiam anga siam ve tum poin a hlo chamzel si anu ruang chu puanin uluk takina khua hona mumal taka phuma du lungche takina trap ta hom homa tranpui tu ko atuma ma se alo kang chevek thom shaina chawata dereka chu shuya thunina mua alo ladam hlo bok pot chawwatin tuya intira ti chuan thil pahnih hi entirin enge an ni azota dereka chuan do ta shila dik tak chuan emergency signal pek chhuana khol an ni malampana an kal theina turin longpuan zar turin dereka chuan atili a atopa chuan zar hloting be ta ni atuka chuan dereka liam ro si chuan ati fai saka engti kongpo in longhi iti nunangai dereka chuan ati a soizo rwalin ni khoshelovina omzui tadai ro si chuan engine ti nuna tumngyal pu in a theilo wangin a beidon sana a thutop chuti pa chuan cabinet chunga thalak omho chu mufua chung thalaka chuan anlong beitu te panile dereka te pathum thalak ho chu lo om cheu mai dereka chuan lema changreng ti shethiamin a chunglama a chhowata dereka ban chu shuina tron beta a chemte a lai chu lak sakbok ma se ngomo chen nuwa dereka chu omna tang chuan alo bodai rosi chuan a zonga in noilama alo omreng rosi chuan khangmi te kha tu tinge an ni ti shereng sia enga tinge limit chana tia dereka chuan ramhuai an ni kha an chanchin shitam lo jok la itana thazok anga ti a alanda na tang chuan a hlo mel mai ba ka alma thi na chu tuar ei lo ti a hriat rosi chu bering in longsiam thaturina ti pa renga rosi chuan arem ruwa tang chuan ti tange nge a an panhi chuan engine chu siam thatan tumle a ma se omzia omthui te vaklo thli in alenna piang chu an pan top mai angai to ani ni thumna chuan rosi jing tho chuan an ma loka thliar kar lang det de chu muta hlau mai dereka zola muthil wangin zot lem loin chu thliar kar lampan tur chuan long chu her ngala ma se long chuan thliar kar thlen theilo wangin longleng mangin an panta a dereka chuan kut khat chawa akar theilo wangin rosi chuan long chu kar le ta a ma se long kar na chu bunga ale lam tuya tla chartuma akon chuan atlapal ta hlo mai tui chena thiam lo wangin a buai ngala dereka chu rang takina zuang thlave ngala tuipui kama anok chuak thei ta hlo ma se rosi chu tho hau lo dereka chuan CPR pe ngal wata aron har chuan hu chuan rosi chuan dereka chu zong ngala ani chu an pia lok puk chunga tuin tlak omti muin chuta chuan alo oma chu thliar kar chu tuma kalpo ngai lo na ni wangin rosi chuan le dan tur an ngai to atrul tho soya dereka chuan an let le nge yang ti na tiama ma se khwa thim trep to wangin chu muna chuan zanan ria nge ngai si an longleng chu tuipui kama an nuk chhuaka khwa lo thim chuan rosin mutna ta na mangta a dereka chuan me chema ma se rosi chu muthil theilo wangin dereka bula chuan a wathu vele ta zoka an pani chuan in komin rosi chuan apa sipai ni thin a duty laya thi dan te soya dereka chuan a chanchina soive a police officer thale rin om takani thina ma se kum som lai thataka ti tora hlen po in engma lo chwa anei lawa anu poina chwa san pha nge a chuta tang chuan kong thalawa zo tana mi thalo le mi swal tak tak te tho puin sum tam tak anei ta thuaya captain kha tho pui thin pakhatalo nia ma se ni kha captain ni lovin captain chorla eloni an captain zok chu direka tho pui thin ania ma se mi lo omle phakar takani meichia te sum do na ta nan shal thina chu captain chu kal khal tumin dereka hian thilhu tak pakhatala ruwa akol thata daya chu thil chu ni khamizan khan anau te ho ron tira aron lak tir tak ni dereka chuan soizelin almanen khan online sha reilo thole meicha thatak ani ti asia thote he chipa hian anin pole zwal thei abe sei thote soin rosibula chuan ka kuti phuar khan I phuar dik lauti in phuar dan dik tur zirti rang takin rosi kutsu phuara ma se rosi chuan a thiam chuang lo abul loka beka thil tangkai lo ti kha muta he ya tangkai lo ti sia enga tinge kol thati na zota dereka chuan he khol mang hian satellite SOS signal kan thon thei kan location an sianga miron chan chuak theya ma se kalman lo chan chu nangma hi ka chin fel photingai ti in rosi chu changa ti chuan rosi chuan thil omzia she thiam veta anek chura abeka silai phorin dereka chu tin ngal chu SOS khol chu tinung ngal turina ti a dereka nan hial chuan ka atuma ma se mu chuak theilo a magazine chu dereka na lo king da yalo ni dereka chuan rosi chu
abo pheya anin sualta Rosi chu atlan chi theilo dereka chuan silai mu bom chu athuna Rosi tlana lama chuan akap tamolmol Rosi chu tlan chizelin abiruta a akut phuarna cho phel theilo bok atuk zinga chuan dereka chuan Rosi chu azon chhun zom renga Rosi chuan longleng manga thlarkar chu chhuwa sana du arukin longleng omna lam chu panta a ma se dereka chuan aron muta achung lama tangin aron kable tamol mola ma se huai sin takina tlan zela dereka chu omna tangina tla a atlaria Rosi tlan lai chu dingin avakal hnaya ma se pan hnai chia chuan aron tho kang thut Rosi bula chuan longa hruai phei turati in SOS call nei thule atel lo chuan call chu atinun theilo tur tho soya achem tiken chu vaile popa Rosi tai fuwa Rosi chuan lungcharin alua avoma SOS call kha abe ka tangina la chuak ngala ma se mandan tur hri si lo nui so chungin dereka chuan itinung theidon lo longa min hruai thlengla ka ti nun sakang che ti le a ma se Rosi chuan nu che in longa pan santa a aliam te tuamin amu hil zui ngala ma se zana chuan a thang har thut longchunga chuan tuilo tling na sa to mai ama mo zwal tur khung khomin longlenga anu ruang chu hnu thlak atuma ma se avon na pel palin tuya atlaluta Rosi chuan chutianga anu kalsan chu du lo ma se ti theidanga nei si lo wangina trap tangheka tuichunga anu ruang pil riai riai chu entareng longchu pil chep to wangin longleng le longin thunzom na shrin a chep chata ni ni chung chu tuipuya chuan a om top ani thumna chuan long a mu fu hlo fergan akap chuak ngal thoya kho enga wangin athil ka chhuak khan mulowe motia ma se chumizan chuan chulong chuan abuloron thengta ma se chulonga hruai chhoni chuan tupo chuan ral thuaman kolvek ti mu a anin biak na tanga captain ming an lamrik a shefu le a chumi te chu a chhorte an ni ti aring thiam ngal tamai chulong po chu captain na long thaw lo ni ma se engma shelo angmain ngoi rengin na oma anti angin a om top to nula pakhat ta bitha chu ruizetin ron luta ma se mi pakhatin aron hruai chuak wat Rosi chuan chu nula din mun omang chu rindana ne dereka thil soite kha thudik anni chuan mei chedang po chu longa chuan an om aring bok Rosi chuan in Bialpa yadila aum na tor pindanan peya ati tora sheta chulong mang chuan mei chia an tharuni chuan captain po aum nge yaringa a in bual zo chuan room danga kala alu rualin mi pakhat an lo ven a mu chuan captain ni emtina zota ani thoin chupa chuan lo changa Rosi chuan thiam takin hnai tuma hun tha mu vele alua vuain a thatta ni chumi zo chuan room danga pan le ngala tabitha mu rualin apuina dil ngala ma se captain ruang an mu to wangin anaute ho chuan Rosi chun ron zong ngal tabithai bula Rosi chuan silayan da na zota engine roma silai tam tak da thatani ti tabithai chuan a shilba ka meiche tam tak chu longa chuan anom ve mek thole damdoya shai rui vek an ni wangin tu main an pui theilo tur tho soitela Rosi chu engine room a kal ngalin silai mu a ma se mi pakhat lo lu tin ron mu a ma se Rosi jok chuan alo ka phlum man meichho chan chuak tur chuan a kal chun zom ngala akonga mi swala to piang chu that nga zel bok captain ta na thok meiche pakhat a that tel boka captain naute zinga chakber mai chu ama chonta ashoka rekina soi sa shepa ma se engtin tinemo atal chuak thei shama silai na ka phlum vele tani pindan pakhat kongka hun chuan achunga meiche tle rol tak tak lo om khom chu mu a ma se chhuatir main mi swala dam om chun chuan silain alua aron tin taran mai chuti lai tak chuan nunglama tangin tabithai lo kal lawa mi swal pa luwa chuan a hlapa chu hunrem chang chu lain Rosi chuan a silai lak saka aka phlum vele tani Rosi chu tanpuina ko turin radio room a akala ma se mi pakhat ama chon le ta dere ka ngei mai kha Rosi chuan makati hle maya khyar kara khani thi to sia engtini hetai om theyati a dere ka chuan captain kha inrim siam puin Rosi omna lo shila SOS call kha alo manga lo ni dere ka chuan captain ne na rem rat nan nei vek to wangin tu main an chan him theilo tho Rosi chu shila ma se Rosi chu nui vak vakin captain na tha to thua soya dere ka chuan pe chorin stepa Rosi chu lum thla a silai ne na ron letle ma se Rosi chu lo om to lo thisen farna nu ma chu zui zela ma se Rosi chuan chemical omna ahong thut dere ka chu atlu thal thuaya ti chuan dere kan chemte koma pek ngei khan Rosi chuan phor chuakin a oma vitta a that theita ni chawle hliam tuar bok Rosi chu tlu topa tabitha lo kalin
thil entir tura nei wanga zui turina tia longchuan longchol mun lo thleng chep to lo ni chuta shen tan ho chu an hlim hlom hlia longchol nan thlen chuan police in an lo buai pui chun zom ta a ti chuan atira kan mu a mai le taksa a hliam na satak tua ro sikha lo langa thileng kim police ho bula chuan a shila police te chuan a huai sin na chu fakin mei chho chu an mani in lama nge thon let vek an ni to a nang po to na thon hoi niang an tia ma se ro si chuan ri runa takin kalet du lo kata ning ma om to lo ti a ma se police officer chuan malam hun aswala swal chwa ala nei thua shila chu thu chuan ro si ri ruwa bultan thar do na le huai sen na pile ta ni